The Christmas truce sangkatwa sompali Indo pui pakhat na thlen hun lai kum sangkhat zakwa sompali Christmas a thil thleng chungchang hi mitam takin an ziak to a ngainom le thinlung khoi tak ani awangin I han ngai thlanun ve lok te The Christmas truce of 1914 tia hriat lar hi Indo pui pakhat na hun laia Western Front a Indo mek British le German sipai te inkara ho tu te hriat pui lo in ka hai unofficial ceasefire ania tu ma thu po nilawa in ka hai nei ani hi hriat reng tlak ani na lai anilawa amaro chu he in ka hai phena Christmas tharau hom hian he in ka hai hi atilara mitam takril ru akhoi ani Indo pui pakhat nakha kan thetheu ome July ni somni pariat sangkhat kwa sompali atangin ain chana November ni som pakhat sangkhat zakwa som pariat thleng a o ani kha heti hun chung hian khovela ram thil ti thei deuh te chu he Indo na hian anin nam hnoi deuh veka chung ram hrang te chu Paul nia in thenin Allies Tripper Antenate lama United Kingdom France le Russia an tang hova Triple Alliance lama Germany Austria Hungary le Italy te an tang ve thunga mitam takin an thi pha kumli chung Indo na hian mihring maktaduai somni panga chuang thi le hliamin an oma khovel politics a soidang lamin hongpo anei lian hle ani kha heti chung hian he Indo na hian chanchin ngainom tak zom tlata Christmas truce chu soito angin Indo pui chu July tha ain chana European ram ta chu Indo thu thangin aluat ne hle mun hranga Indo na a thlenga chutianga an Indo mup lai chuan Paris khopui laktum German sipai tele British sipai te po chu Belgium rama Flanders muna Ypres Indo namwala an bei ve mek boka ale le lama chuan transkurte line an tran hun an so nget sau sawa anin kara chuan thirlen an hung ve vea thirlen in kara chuan ram ol yet somthum vela zau no man's land chu a oma chumi ral atang chuan German le British sipai te chu anin ral saya silai mu aleng sak le mai chuti lai huna hriat thei om chun chu silai puak ri bom puak ri le melma sipai au thom chu ani deuh mai ani chutia in tha chimi vek tuma German sipai te le British sipai te anin do lai chuan urlok zan December ni somni le pali Christmas Eve alo thenga Ypres Belgium muna Indo mek German sipai te le British sipai te chuan chu zan eng no taka chuan kum masalam Indo pui chu ma an chung te le an thian te nena hlim taka Christmas an mandan te chu an suang tu leta an khuwa a hartlang ngei mai an Indo nam hun pia loka sihal urai rai thom te chuan an lung len abel cha an mitha thildang reng aleng theilawani German sipai ho chu Christmas tharawin azem ne bokaniang an transkur ko tlang le an tran mun rang chu an sei moi tran ta thingkunga te le munram lai dewa te chuan mombati chi in Christmas tree lian tak mai an siama Indo na muala chuan Christmas tharau chuan azema German sipai te chuan Indo na mun ani ti thei ngilin Christmas lomnan style nach zan thiang re lai takin ti hla chu an sa ani Indo na huna chutianga Indo ngai sakreng reng lawa lozai vel chu khundang anga chuan thil a thlak tak aniang ma se kum sangkhat zakwa sompali Christmas urlok zana Ypres muna Indo German sipai te ero chu Christmas raumak tak main azem tlat awangin chu thil a thlak le lawom tak mai chu anti atul tlat siani German sipai te zem lungleng tu Christmas rau chuan a ep muala inkul British sipai te po chu a zem vereng mai helaunia anni po chuan German ho lasak Silent Night Holy Night chu
an ron savetarat rat maile chu tianga an hmelma sipaiten an hlasak an zom ti an riat chuan German sipaite chu an phur ta hle mai ti chuan German sipaite chuan British sipaite chu an ma ni ron zoma zai ho puitan an ron som ta ral khat atang chuan an in auton talo lo maya chu ti lai chuan German sipaite chuan thu ziak lian pui pui British sipaite mu atan an ron pholang ta chu signboard ta chuan English thiam lo tak ti riat reng hian you know fight we know fight min ka lo chuan kan ka blade bik lawang cheu ti chu an ron tar lang ta wa maya British lampo chuan Merry Christmas ti inziana banner siam chop chu German sipaite mu turin an han pholang vea ti chuan indu sakna thuziak rang chu ral khat atang chuan anin mu ton ta ani chu tianga du sakna rang ral khat atanga thuziak lian pui manga an in hlan ton nu chuan an tom kuk an transkur chua sanin German hole British ho omna in kara ram all no man's land a chuan in muturin an chuak khom ta chuti hun lai chungchang chu British sipai Frederick Thal chuan hetiang hian a soi German sipai te chuan English sipai te lo chuak ro tia an out home country a zan thiang re ti hla an sa thap thom kan theboka chu chuan kan lung a teleng mai ma se mel ma sipai te taktik mai ani kan rin awang le kan film khura wangin chan po kan chang mai lo British sipai officer te chuan sipai dang te chu chuak lo turin an khap bur maya ma se German sipai te chuan Merry Christmas tia ron avin thuziak lian pui an ron tar chuaka te chuan keini po chu kanin sum zo ta bik lova te chuan kan tom kuk atang chuan German ho po turin kan chuak veta ani ti in asoi chutia hun rei tak lo Indo to sipai te an hmel ma sipai te nena an hanin kalpo chia chu an hlim hle mai Christmas du sakma in hlanin an au chel chul maya anin chibaya anin kuwa hlim takin an zai hova trong dang ve mang an ni awang ero chuan trong in thathiam ton lo fe po an om nok mai ma se heti hun laya German sipai te zinga hian Indo pui ma Englana na thok thin tam tak an oma chung chuan English po an thiam thokhat ve hle tho mai atu Christmas a po chuan no man's land a chuan sipai te chu an chuak khom le a yet somthum laya zawa chuan an tei suo maya an in ku lopa samte anin me sakthul chuti rual chuan Christmas thil pe katan whiskey te zam te cigars te korkhil te chocolate le an nei ang chu anin peton loma chuti lai chuan an lai pui le an silai thom are thapa Christmas indu sakna thom chu arizo kani hetia an hanin mu khom ta ka hian football ngaina ram ve ti taka satin bur ruak chuan football an khelta anin dolukhum chu goal ban atan an manga chutia an tin ruak peta anin khel lai chuan British sipai pakhat chuan football tak alo nei reng mai chu ni in chu an valak nu chuan in tha tum renga in do lai German sipai te le British sipai te chu anin khel hota German ho chu 3-2 in an chaka hun hlimom tak an mang hota ani chu in khel ro pui tak mai an zo nu chuan Indona sipai thita an ruang po an phum mu mal man lo te chu a hu hovin an phum thalea sam somni pathumna lalpa chu min veng tu ania ti an chiar chu nuwa British le German sipai chaplain te ve chuan ursun takin an thian thita te ruang chu mun khata an vuiliam ta ani chutianga hun hlimom taka an man lai chuan British brigadier in chulai mun chu aron to don thu an riat thut awangin le chulai mun alo to laya chutianga mel ma te nena in ngai takalo om chu a fel lo awangin an hun man hlimom tak chu khamlo takin an thin ta ani atuk December ni somni le paruk
Boxing Day ya po silai voikhat ma apuak lava British sipai officer Albert Marine chuan kar khat chung chu in ka hai omle sela chuan Indo tran that le a har to ngotang ti in a soi nge ani he Christmas truce si athang dar thu ya Indo na mun then khata po mel ma sipai te na football khel ho anom tanuala sector then khata chuan he truce si Christmas zan thleng chawa an man lain kum tharni thlenga mangpo an ani sipai ho tulu lam ten hetianga Christmas truce a thleng hi an lom lo ve hle thunga a nu zela a thlen le to lo nan ma an lak nge ani Indo pui pakhat na kal zela kum sang khat zakwa sompalia Christmas truce angkha a thlen le thlen lo uluk takin an vil zia sipai zaho po melma sipai tenen an in riat sian lutuk lo nan an na mun akha tokin an son saktareng mayani heti chung hian in po taka thil ti hi mun then khata a thleng zau thawani rem nalal lo pian lom na awanga Indo pui rap thak berpola Indo sipaite an mel ma te nena in rem taka rem nalal lo pian riat rang na hun an lom hi khovel chuan angai thlakham theilawa klima te hial siam ni in la te po an phua chuak hial ani rem nalal lal i suwa he khovel sual chandam tura alo pian riat rang na hun hi Christian ten kan ma loka kan mangle dona he huna hian kan mel ma tele thu buai la buai kan lo nei pui thin tenen in ngai dam tonila lal i suan min tu ang nge in a thei chin china in rem taka itumang tin aziak tu hian aziak ani ole ngai nom hle maya khongai takin ka channel hi aila subscribe lo ni jomelo subscribe sak vela tin ka video link te hi milo share sak ve turin i khongai na kan deal ani in zawai chunga lom thu ka sei